Tuntuma chuan class 9 mathematics chapter 8 phek za som pangana tanga za som ni le pani na GCD and LCM of the polynomials ti kha kan zir le don ani ole heta hian hei GCD kan ti a GCD hi alampum chu greatest common divisor ti na ni a greatest common divisor greatest ti chu lian ber ti na ni a common ti chu in ang divisor ti chu sim thei tu polynomial pani emo a ai tamemo khang ho khan omtlar taput maya khang ho sim thei tu in ang si zinga lian ber kha tina ani ole kan zirtur pani na a chuan LCM ti ni a chu alampum chu least common multiple ti na ni a mizo tong chuan polynomial pani emo a ai tamin emo an puntir thei kan ti mayang chu khami hmuna om in ang si zinga ate berakha tina ani chuan exercise chapter 8 a hian 8.1 le 8.2 oma GCD le LCM hi asan pa ina omna a arualin thil sang lutuk ani lo boka arualin ti hian kan chonghal mai don ani find the GCD and LCM kan ti top mayanga chuan number 1 a polynomial pani kan lo nei ta 14abc le 28a square b square ta hian enge a GCD ni a enge a LCM ni ti kha kan zong chok don ani zawkin GCD hen ta hian enge 14abc sem thei tu ni bok 28a square b square sem thei tu ni bok zinga a greatest alien berakha kan zong don ani number a hian in a common a factorin te hian kan ziak chhuakanga 14 sem thei tu ho hi kan han ziak chhuakanga 14 sem thei tu te chu pakhat te pahnih te pasari te ama som pali te heng te hian 14 hi sem theia chuan 28 sem thei tu hi han ziak chhuak vele ta ila ei nge sem thei kan ti chuan pakhatin a sem theia pahnih in a sem theia pali in a sem theia pasari in a sem theia som pali in a sem theia somhni pariat ama somhni pariat hen a sem thei boka ti chuan som pali sem thei tu niria sem thei tu khat hen kan han ziak chhuak ta a factor ho kan han ziak chhuak ta heng zinga hian hemi sem thei tu ni bok niria sem thei tu ni bok a in ang zinga lian ber a in ang ho chhoi pakhat a in anga pahnih point anga pasari point anga som pali point anga om ve ve ni heng zinga a om zinga a lian ber a hi a GCD chu alo ni ta ni ti chuan 14 hi a lian ber alo ni ta a chuan number a chuan 14 hi a GCD lo ni ta a variable kan ti chi ho a hian engtin nge GCD khalak tur ti kha ti hian kan en le anga kan soi le anga variable a reng chuan in helaya ombok heta ombok a hi a common kan ti ho kha a GCD chuani a oma a square oma ta hian a square a hian a om ve thawa chuan a hi a common ani kan ti ta a chuan b heta po b oma b po a common c ta hian c om ve lo chuan c chu a GCD ni ve lo ti na ni chuan variable chi a chuan kan hria thiam thei dan turin heta ombok zinga a power claim jok zela kha a GCD kan ti chu alo ni ta a chuan he polynomial pahnih te GCD chu 14ab alo ni ta a LCM entin nge kan lak ve thungang ti hi ti hian kan soi chunjom hal mai don ani LCM chu som pali ina a sem thei ni bok niriat ina a sem thei ni bok zinga a teber kan ti mayang chu ti hian a ol samjong in ti hian kan chok chhuak mai thina LCM zon nan chuan 14 le 28 hi ti hian kan han chok te a pahnih hmun sari pahnih hmun som pali pasari in a chote le theia pasari hmun khat pasari hmun hi chuan a bak chu chote thei ani to lova chuan ate theiang ber kan da hnuai hen heng hoi kan han puntir khom ta a pasari hmun hi som pali hmun khat som pali hmun hi somhni pariat somhni le pariat kha LCM ani number a chuan somhni le pariat kan lo da ta a
tikhan number a engtin nge LCM kan zon number a engtin nge GCD kan zon ti kha tikhan kan thasang thei mai ome ti chuan variable a hian hemi a variable ho a hian in engtin nge LCM kan zon ve ta kang ti kha variable ho re renga chuan LCM kan zon don chuan a variable zong hi kan ziak kim vekanga a heta po a om kan ziak ang a a power sang jok zel a degree sang jok zel a kha kan ziak don ani a oma a square hi degree sang jok ani hi kan ziak ang b kan ziak a helama po b square oma wangin a degree sang jok kan ziak ang c heta om lo ma se a variable a om sim a wangin c hi kan ziak tel bokang chuwang chuan a tram zong kha variable zong kha kan ziak vek tur ani a in angalo om chuan a power sang jok zela kha LCM a chuan kan ziak thin ani kha LCM zon dan ani hi chuan question number 2 a question number 2 a chuan 5x cube y square 10x cube y cube and 23x square y square hi kan lo nei le ta a polynomial pathum kan lo nei a heta hian enge a GCD enge LCM ti kha kan en le don ani GCD enge niang GCD chu kan hret ang khan a zon dan a chu number a hian panga sem thei tu hi kan hanjia ka 1 le 5 ani maya 10 sem thei tu hi kan hanjiak le a 1 le 2 le 5 le 10 23 sem thei tu kan hanjiak le a 1 le 2 4 5 10 23 heng ho hian a sem thei ta khi kan han en wang ata khianin 5 sem thei tu 10 sem thei tu 23 sem thei tu in ang om thap jinga lian ber kha kan en ta 5 yellow lian ber ta hei ti hian chu wang chuan a GCD chu 5 ani kan lo ti ta ni chuan variable a hian heta ombok a hi kan en mai don ani x hi a om vek a hi x om vek zinga hianin a power tlem ber square hi om vek ti na ni a ti chuan y po hi a om vek a y a hian enge om vek a power tlem ber hi kan en le mai don ani square cube square hi te ti chuan hei hi GCD alo ni ta a ti chuan LCM chu kan zon ang khan ti hian kan zong le anga 5 le 10 le 23 LCM hi engzan nge ti hian kan zong le don ani hemi sem thei chu panga ni a panga in panga mun khat panga mun ni panga mun li som ni true in a sem thei le a 1 1 2 a bak sem thei tu om to lova chu wan chuan panga mun ni som mun ni som ni 23 kha LCM ti na lo ni ta ni 23 chuan variable chi a chuan a power sang kan en do ni x a po cube oma square oma cube hi anianga y a po square oma cube oma square oma a cube zo ka hi khan GCD le LCM kan lo jek chuak ta ni chuan a dot le a chuan polynomial chi sang om ang hianin GCD le LCM zon dan po kha a sang in a om ani hemi polynomial pahnih hi kan lo nei le ta ni 3x minus 4 4x plus 5 and 3x minus 4 square 2x plus 3 heta hian enge GCD enge LCM ti kha GCD greatest common divisor kan ti chu ta hian kan enanga he polynomial a hian enge om ve ti kha ni maya a common kha 3x minus 4 hi a oma heta pai om boka chu wan chuan 3x minus 4 hi a GCD chu ni kan ti thei tamai ani chu tiang chuan LCM hi engtinge kan lak ve ang kan ti chuan a tram om zong a polynomial om zong hi kan la vekang in angalo om chuan a power sang zok kan la 3x minus 4 kan la anga heta hian square lo oma wangin a square zok hi kan la don ani 4x plus 5 kan la anga 3x minus 4 hi chu kan la to a 2x plus 3 kan la lawa tikhan hetiang factor om chi a chuanin GCD le LCM khati han kan la le mai ta
ani chuan a dot le a chuan factorize masak ngai chi ho kan chok le anga x square minus 4 and x square minus 5x plus 6 ta hian GCD le LCM lak tur ro ni le ta ni heta hi chuan hei kan factorize masanga hei kan factorize le anga chumi a chhuak atang chon a factor kan handa chhuan huwa tang khan GCD le LCM chu all sum dawin kan la le mai don ani amasa in x square minus 4 hi kan factorize masanga hemi factorize tur hian x square chu x square ni maya 4 hi 2 squaring kan da theia chuan x square minus y square formula mangin hi kan factorize theita x square minus y square chuan in enge tlu kan ti chuan x minus y x plus y hi atluk pui ani a chuwan chuan x aya x kan neia y aya true kan neia x aya x y aya true x true tikhan kan da chhuak mai don ani x minus true x plus true hei hi lo chhuak ta ni ti chuan pakhat le hi x square plus minus 5x plus 6 x square minus 5x plus 6 hei hi engting nge kan factorize ve ang kan ti chuan he tiang chi factorize hi trinomial ani a quadratic ani boka quadratic polynomial kan ti chi ho kha ni a he tiang chi ho factorize na tur chuan in splitting middle term kan mang thina chu splitting middle term kan ti chu ti hian amma sabera hi ti han kan handa phota alai a middle term hi kan split don ani mun hnia kan then don ani panga aya hian number pahni kan da don ani ti na ta chu number kan da tura chu engtin nge kan zon chu ang kan ti chuan heta hian 1 a oma heta hian 6 a oma 1 into 6 kan tianga chu 6 ni ta pakhat mun ruk paruk ani ta puntira paruk chuak bela panga chuak hi kan da don ani puntira paruk chuak kha zona har lawa chu pakhat mun ruk paruk poni a puntira paruk chuak dang khan ti le ta handa le ta da pani mun thum paruk ani ta abak paruk chuak puntira chuak dang hi om lo re reng ani ti chuan hemi pani jinga hianin bela panga chuak enge ni ti kha kan en mai don ani pakhat le paruk belin panga chuak em chuak lo pani le pathum belin panga chuak em chuak e chuwan chuan hei hi kan mang don ti na alo ni ta di panga aya hianin 2 plus 3 kan da don ti na alo ni ta a ti chuan hei hi bracket kan thiat le anga x square minus 2x minus 3x plus 6 kan lo nei ta a ti chuan hemi hi amasa pahnia hian common kan langa anu num pahnia common kan la le ang amasa pahnia hian common enta ilangin x oma ta hi x om boka chuwan chuan x a common a common in kan semanga x lak to chuan x square chu x ala oma minus x ai sem chuan 2 ala om minus ta hian oma minus kan da ang ta hian 3x le plus 6 a hian enge common a sem thei tu ve ve kan ti chuan 3 hian a sem thei ve ve ta chuan 3 hi common kan la ta a pathumin hei sem chuan x ala chuanga minus ani wangin ta hian minus ani anga pathumin paruk sem chuan pathum hun ni paruk ei helo chuak ta a chuan splitting middle term a reng hian helaya chhunga kan hmu hi ain ngei turania ain an lo chuan kan chok diklo ti na ani chu kan chok diklo proof na ani ngala ti chuan hemi a hian a common kan la le don ani enge common kan ti chuan x minus 2 hi common a om ve a chuwan chuan x minus 2 hi a common kan han langa enge la chuang kan ti chuan ta hian x la chuanga minus helama hian hei hi la to a 3 la chuang ti chuan hei hi kan factorize khan x minus 2 x minus 3 alo chuak ta ani ti chuan kan handa khom le ta x square minus 4 aya hian kan nei chu x minus 2 x plus 2 ani a x minus 2 x plus 2 kan nei a and
x square minus 5x plus 6 aya hian in x minus 2 x minus 3 kan nei ani ti chuan hemi atang hian kan en to mai dona ti chuan hemi le hemi a hian enge a GCD ti kha enge GCD ni a enge LCM ti kha ti hian tai kan da chok mai dona ni GCD chu heta ombok kha common a kha x minus 2 hi om ve ve a chuan chuan x minus 2 hi a GCD ni e kan tia LCM a chuan atram zong zong hilak vector x minus 2 kan la anga x plus 2 po kan la anga x minus 2 lo om no na lak no na ngai to lo helai kan la to a x minus 3 lo om lo kan la le ang chuan khati khan LCM kan lo zong chuak le ta ani ti khan question number 5 a kan kai le anga question number 5 a chuan 35x to the power 4 minus 27x and 40 2x cubed minus 5x squared minus 3x. Hei hi kan lo nei le ta. Heta hian GCD LCM lak le tur. Ani. Ti chuan ama kan ti ang khan hemi hi kan factorize masa nga hei kan factorize le anga chumi chuak atang chuan GCD le LCM chu all sum takin kan na chuak le mai don ani. 35x to the power 4 minus 27x. Hei hi kan factorize don ta. 35 hi a factor kan da te don chuan engin nge sem thei ti kha kan da te nga ti hian chok te tai la 35 chu panga in panga mun sari som thum panga ti nan ta abak te thei om lova 5 into 7 alo ni ta ni ti chuan hei hi kan han en ta ta po hian common alak thei ta x hi common kan la nga x a common kan la a ti chuan a chunga hian engela om x kan lak to chuan x cube pala omang minus x lak to chuan 27 chi om to ang 27 ti khalo ni ta a ti chuan hei hi kan factorize de don ani 5 into 7x x cube minus 27 hi 3 cube alo ni ta a ti chuan formula kan man thei chu x cube minus y cube formula kan lo mang thei ta a ti chuan kan formula man tur chu x cube minus y cube ani a chu chuan atluk pui chu x minus y x square plus xy plus y square hei hi alo chuk le ta a chuan a ma mi ho bracket po na mi ho hi chu ti hian a om ngai hian kan la anga x aya x y aya 3 kan da zel mai don ani x aya x minus y aya 3 x aya x a square vangin square plus x aya x y aya 3 plus y aya 3 a square vangin kan square ang ti chuan enge chuak ta 5 into 7x x minus 3 x square plus 3x plus 9 3 square to 9 hei hello chuak ta ani ti chuan khatiang khan hei hi expression pakha zo ka hi kan factorize le anga 40 2x cube minus 5x square hei hi engtin nge kan factorize ve le ta kang ti chuan ma saber chuan in tei kan han en don den ta common kan la anga o 40 hi engtin nge a factoring kan da chua ve le ang ti kha 40 hi kan han chok te le anga pahni in pahni mun som ni pahni in pahni mun som pahni in pahni mun nga pahni hlir pathum le panga chu mi om je chu 2 cube into 5 ti na lo ni ta a ti chuan a chung hi kan han en le a x oma x oma x oma x common lak thei ti na alo ni ta a ti chuan x common kan lak chuan engela chuang kan enanga ta hian x ni sem zelanga x cube pa x square a x hi om to lawang ti chuan 2x square minus 5x
minus 3 hei hi lo chuak ta ani ti chuan hemi chung hi factorize ta na kha ama kan chaw dong khan quadratic polynomial chu trinomial ang chi ho hi chu splitting the middle term kan ti kha alai hi kan split don ani ti chuan 2 cube into 5x 2x square minus 5i a hian enge mo kan da do na chumi kan da tur chu engtin nge kan zon chhuah kan ti kha amma saberin x square coefficient le he ta constant number kan puntir ta pahnih hmun thum paruk pahnih hmun thum paruk lo chuak ta ni puntira paruk chuak chu puntira paruk chuak paya panga chuak kha anjong don ta ni puntira paruk chuak chu han ziak chuak tai la pahnih hmun thum paruk ania pakhat hmun ruk po paruk bok abak puntira paruk chuak om lo hemi pahnia hian paya panga chuak zo kha enge ni ti khai en mai don ani paya panga chuak zo chu paruka pakhat pai panga chuan panga aya hian 6 minus 1 kan da dona chuan 2 cube into 5x 2x square minus 6x minus plus x minus 3 kan lo nei ta a chuan ama kan chawng khan ama sa pahnih hian common kan la nga ta hian common kan la le ang 2x square minus 6x a hian a common enge 2 le 6 a sona common chu 2 in a sem thei ve ve a x square le x a common a chuan common hian i sem chuan 2 i chu 1 a chawanga x hi x ai sem chuan x la chuangang x minus ania pahnih hmun thum paruk x le x in kan sela 3 lo chuak ta ni chuan ta hian plus oma wangin plus kan da anga ta hian enge common kan ti chuan x le 3 sem thei tu chu 1 om ta 1 che na sem theia 1 ai sem chuan anga ranga chuaka x minus 3 ti chuan in enta a chung hi lo in ang ta chi ani splitting middle term ti chuan 2 cube a chung a hian hei ain anga hi common ila le anga x minus 3 chuan heta hian x minus 3 lak chuan 2x la chuang anga plus x minus 3 lak chuan 1 la chuang anga kha lo chuak ta ani chuan a factor kan nei chu hei hi lo ni ta 5 into 7x x minus 3 x square plus 3x plus 9 kan lo nei ta a and panina chuan 2 cube into 5x x minus 3 2x plus 1 hei hi kan lo nei ta ni chuan hemi pahnia hian enge GCD enge LCM ti kha ti hian kan lo la chuak le anga GCD greatest common divisor an hemi sem thei tu ni bok zinga lian ber number a chuan hei panga oma hei panga om boka 5 here common abak 7 ta chu common om velowa 2 po common om lowa apo na hian x oma x ve po na mi he common boka adang enge common om x minus 3 lo om boka x minus 3 ti khan kan lo la ta ani ti chuan LCM a chuan a number kha LCM zon dan bangai kan soi ang khan 35 le 40 a hian enge LCM ti khati hian i zong anga panga hun sari som thum panga hun ria som ni ala ta bak sem thei tu kha om to lawa chuwan parian hun sari som nga parukania nga ruk mun nga panga mun ruk som thum panga mun nga som ni panga ni riat zani som riat hi LCM alo ni ta ni number a khan zani som riat LCM chuan a variable hawa chuan x a oma x hilanga x minus 3 poila ang chuan hei po kan la ang x square plus 3x plus 9 chuan adang
ta hian omala omem ti kan en lenga x kan na to a x minus 3 kan na to a 2x plus 1 2x plus 1 kan la lenga chuan hi LCM chu alo ni ta ni chuan GCD le LCM ti khan kan lo zirta a GCD le LCM a hian formula ang reng dewa man kan lo nei ta ni chung chu thil tamani lowa kan hmanhmawh chu pakhatna chuanin common factor method antia a common log a kha polynomial lo oma common log theim dikan han ena common log thei po kha factorize chi khat thawani chuan adot le chuan square chi a hian x square minus y square hemi formula chi hi kan hmang thina x minus y x plus y ania chuan cube formula hian x cube plus y cube kan neih chu x plus y x plus y x square minus xy plus y square hemi formula hi kan nei boka chuan hemi formula hi kan nei boka heng formula pali hi pathum hi formula chuan kan hmang ta chumi ba ka chuan common factor method ba ka hianin splitting middle term heng ho hi kan hmang ta ni heng panga hi ra hi GCD le LCM zonna tan heng kan hmang ta chuwang chuan formula kan hman po hei ti hian pathum no chelak hi ni a tin splitting middle term po kha chi khat kha ni maya common lak nen lak nen hian chuan heng hi chiang ta kan thiam chuanin GCD le LCM a khanin engma boina tur kan nei don lo ani ole kha kha tun tum GCD le LCM a chuan kan chaw thei tok ni sela lo me